Hi. Kan lo da mem vo in ke mule ta mo. Hey ke ei do na ke ei ma in computer he bula ka thua chan chu in comments ka ke en dua I ke ei zo the ring ho khem pin ka ron soi don mo chan he sprite ke in box do na chongan in he ke ni pok ni chu wen chu tle min kan tin dang dai do chu ma chuan in kan en photang tu nge ke ei zo the ring khamo kan en ton ni en ready lo mi yang karon post log in lo en khamo in fel thei sia hei zo na han zo fel thei in lo chang zo zong ka lom vo in chu ei cheese ball kan ei sak nge ka tia ka ei zo thei ring ho kha in min kan chhiar chhuak zong zong nge o la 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 khong e ka post kha ba wang ve mera post lai okay lo chang ho kan chhiar thla dia tang a bul chang o ma I thiang trong xoan chuin ei anga ei zo vek miang hit top tro chuan in pakhat chu tom and Amy ti nya mo ring chiang en chak to mu nom le don run ti ni chu chuan in Jenny Vanal Philipon ei zo vek thei ka ring ujes in ti initlat alom bu du ei zo vek thei ka ring alo tin chu bu ha ka du ve sia mirror insult dong I chu mol Jenny khanin chuan a next kan en liang mal so mi theiang ke po ka thei tui me chuan baby vanilla rati cheese ball chu tui lom I eight zo theiang ron ti ta ni chu kan en don ni chu mo Lucy chang pon ai thei khai thei shim mi ra te po ka chuan DK pral te pon ka thei don sa ke chuan ka du boka chuan next a Eli ren thei mai thei chan hi mi muang chang in ti pa in man mom zo la ei zo vek meang lo da le vat tro ito a live video ran tia chuani next a rin zwali wow tui don chiang lut tui don chiang tui lut chila lo put lok ti ni chu min zwali silong lampang ania chuan Jenny ti hian karin chiang lut to chuan Benjamin hian ka ei chak lu to karon tia mol pu ben a hian wani hi mi ron ti pe sian chul pu ben a hian mo chuan tu na kan lo ei thanang in ready in ready okay sprite kan pour mo support ang point chu in za ne ke yang o chung om zat kan chhar po tang wow skit na sia ni ko yeah in po tang patay zar me chuan in lo request ang khan lipstick dark da ulek ka no ya chan chu mani ka lei khamo khami kha hai thain ko te lang ma nei vel ni mo ka ler ni chu in chu ang za chher pho tang o exam ni om chunga hiam gluten free le ni zui ni hi thau hi tam hle me ya som pani thau oma 12% thau oma chuanin thau chu tam hle me chuanin a chung om za thi in siak lo ni in ziak le lo in ziak lo mali le mani nya o i chanang o ba cái à ayum te hi ui do men zoro ma cheese ball kan ti nen kha chuan ang lo a taste ang trem ang lo làm mày sa pathum
Kali. Panga. Taro. The hurt. Perfect. So, share po ito. Hay mi somli kan ai hian chocolate bar mo pakhat hi a hlena chuwang thau chu tam over la Này tan. Cái ra bỏ số tao. Hot. Sprite in sẽ không? Cái qua rau tụ kha lụt tóc tóc hot cho mà. Oh, hay hi bom khati dollar anh sáng cái sẽ tỏ là ba ngoài đâu cái khár miệng lọc cái bột sẽ tham nào hàng được thêm không ai giàu thấy sim sim rồi tí ta kha mình ngay đâm rồi cái giàu thấy lâu nhỉ bụ này là đăng mua tây siêu đây chú vàng cái giàu thấy lâu mình lâu sẽ thêm rồi cái hot với cái lô next video cái mule mấy đôi nha cái American food ang te tia ang junk food ang te hi cái ti ve chi ni lo ni hi cái chu bu te bar lok lok la chuan in Jason tori ka channel ka lo da ka cooking kha late post ni ko cái e zo vek to cái e lai po ka lo mukbang lawa ka mol lo to ka anyway min lo ena ka lom in vain flying kiss so ang
mi thari ni chuanin ka channel hi lo la subscribe lo ni chuanin min lo subscribe sakla chuanin Instagram a te kha min lo la follow lo ni chuanin min lo follow che Jess Tori Zahau tin ko ma Zahau en ni nom chuan Zahau ko zong kha min lo follow la lo comments box ton nya dawin in lo mu nga chuanin chhun ni ponin lo mu thawanga next video kan hmu le vek don nya o bye bye u